sabram thaler mundang lam taka hian khopui siam chop moilen nal victory project tia amhingan phua hi a oma thaler vaivutin a hual vel ni in thilmak tak tak thlen na mun ani mihring zasari vel lek chengin an hausak mel hlom hle a eng tote chiam an nei po hian alang lo an hmeichhia te chuan nom chen na lam an uar a an mi pa te po in kar man to tak tak khalin an khosak po asang hlom hle hmeichhe tan na tho an phal lova an mi pa te ro project poimo tak khoin nitin an chuak wak thung an khopui headquarter chu thaler tlang chhipa a oma chulai mun chu hmeichhe tan thlove a thiang lo bur an pasalten eng nange an tho thin ti po zot haulo tura hriat tir an ni bawk he khopui danglam tak din tu hi frank ni in mi zong zong in pathian te naw ang mai hian an ena thupui mo tak tak a soi fo thin tu man rin hlel na chang reng an hre haulo zan kha chu house party nein numel thale duam tak elisile akopui jekate an ron langa an vai mai chuan anin po hlom hle tute bernge in kop ti po hriat lo khopin an chena a an mi pa te chuan chulai hmuna an tel ve thei chu van nei anin ti zia an soideu sap reng ani atuk zinga chuan elisi chuan an patan tuk thuan an siam saka a eizo chuan a hun taka an then oma pa ho tenen na thok turin anin zui chuak dia an che dan chu a fel fain du to ka computer duan lok thlap hi an ang ber ome he khom dan hi amak tul don elisin in lama ati tur ati zo nu chuan dan panga yang bokin lam zir turin akal lea chulai muna an zir tir tu chu sheli ni in discipline angai poimo hle chu khopui chung om meichhia ta chu ti tur le ti lo tur a hril fo thina an khopui ho tu pa frank an pui lo ni rengin an nu pathuru ke ro tu man an hriat pui ho lo thung engkim mai chu akal tuang pur ni mai hian alanga amai ro chu an khopui ron zom thar nu patuak khat an ron lan hnu chuan thil om dan a in thlak danglam tanta chumi te chu bilate nu pa ni in khopui cheng te chuan hlim tak hian an lo dong songa welcome party an nei mek lain an zinga mi nu pakhat margaret chu aril ru a boi tatlat maile tu ma in an zo ngam lo zo na khir tak an boss aron zota a mil en reng in aril ru a boi ti chu a hriat hlia midang te po chuan chhan na an hrichak ti hriat tak hian an lu an lo bu ve ngat hlom frank chuan chhang ta melo chuan thil da soi chhun zom daya miril ru ne athiam ema wangin tu man margaret zona po chu an ngai to chhun zom lem lo chumi nu chuan elisi chu an pa jack zongin awak kul vela engtik lain nge alo bo man a hre ho lo an thenom khoveng te hna kalkualin an pa omna om an mel kul vela chuti lai chuan a hma loka zona zo tu margaret kha an pa in damdoi ei luitir Tunlai awa hmufu thut mai chu damdoi chu an kho doctor nei chun kolina cho ni in ril rubuai te tana an pek thin ni in an soya ama margaret hi ril rubuaya an ngai vek to nge elisi chuan athil hmu chu angai to chhun zom rawa ngai thatlo na ero ala nei lian lutuk lem lo atuka chuan community center a nu ho chu anin mukhom le a thenin lam an lo zir bawk lobby a thu te chuan margaret chanchin bok chu an soi chuak le a an zinga tong du le tlema thil hre thei deuh bani chuan an thian nu ril ru boina chan nia a hriat chu a soi chuak ta ani ni khat chu an boss frank ka thu zom loin margaret chu thaler hun mi pa chau kal phalna khan afapa hruain an lo vakal peka chulai hmuna chuan anin ti bo tadai mai afapa chu thei topin an zong thin anin muzo to silo chuta tang chuan aril ruwa boi tana tun thleng hian ngai ole thei to lo chu thaler chuan huaya nei nge mei chekala piang an boi lo le an va bo fowa mun tri bai om tak ani phot mai
Elisi chuan a thian nu thu soi chu uluk zet hian alo ngai thla a anom na hun le a chunga thil om da na wang chuan ngai that lo na anei lian sot hle ani chu mizan Elisi mu chuan mangmak le rap thak tak anei chhun zom le a mihring pian dang lam tak tak silfen dum vek in bel ho hian lam chungin an ron pan ta sup sup mai an vai chuan pian phung mak deuh deuh hi an nei hloma an nel om lo bok nen amu tha thei lo chu aleta thlan fimin a bual khat vek bawk atu khua lo war chuan thil dang atong chhun zom le an patan tuk thuan siam an tumale an artui chung chu alo ruak vek mai athil ton chu makati sot le an pa kaliam nu chuan ril ruti thoven tumin an wak chuaka dor mudawa thlen chuan lirthei a chuan pui mi chedang te chu an chuk sap sap hloma Elisi chu chuk ve ta mai lovin lirthei a chuan a chuang tlang ta ani engemaw chen an tlan nu chuan van boru ka thlona thlok lai ameya tanga ron khuchuak deuh hlat hlat hi a han hu fu le ta uluk fe hian an thlir zui wang wanga a pia tlang let liama bir thla in atla puak ridur mai to sul to kanom ti chu hairual anilo chu vele lirthei khaltupa chu thil om dan hrilin thlona tlak na hmun va en fia puya chuan asom hal vat vata beiselo deuhin driver chuan kalpuya lo tumlo na sa an pia mul chu kalphal lo na hmun forbidden area ani thu soin engma ti theian nei lo thu alo hril le zeka anin hnial deuh bap bap nge Elisi ngai thalo chuan chu pa thu soile warning po chu angai to chiang man to lo man mo takatlan chuakin thale ramro tu maina an tlo po that ngam lo na hmun chu awa panta ani thui fe akal nu po chuan eng thilma mu chua awanei chuang lem hlei lova thaler chu are in asa huam bok chi athil ton chu makati tul mai apia deuh tlang panga chuan lirthei kal theina tur kong pangai takasiam hi awa mu chuak le peka chu kong chu zo china khoya nge akal zel hria ta chak ta zek mai tlang panga konga chuan kalin chunglaman pan chowa atopa chuan building design magzet hi a han mu chuak le ta eng tianga lu tur nge po a hre thiam chuang lo makti zet hian kongkhar dar thalang chu an khoi vel china chu vele a hriatna aron mang thut mai engma a hre chhun zom to lo anu dewa chuan ama khumngaia bok khan let lein mangchhia anei chhun zom le ngala ama a athil mu silfen dum in bel ho khan an ron lam hual le ta ani athil ton chu makati tula aril ruwa boi to nge thil omzia a hre thiam thei thlot lo tuma bulah soilowin an palaka po chuan ala in thup ram van doi thak takin mangchhia la chu anei jing tul mai si mut that lo zan anga ta hle ani tu khat phei chu dar thalanga ti fai lain anunga bang chu aron che hruta ahmalama chuan aron norbetta thei to pin anin nem khal tranga tlema athilo chau ani voi khataleng chuak chuan thil danga watong le peka an thenom nu margaretiril rubuai kha in chunga tanga zuan thlak lo tum thei to pin an aw chiama an thenom nu ero chuan angai thadu lem lo a hmu lai nge in chunga tang chuan a thla a boy som tuma awatlan chu korsen ha tu tenemo an ron laman bet zui thei to pin aw zui tur ma se enga ma an ngai du lova chulai hmun atang chuan an hruai bota ani chu mizan chuan an pa hena athil muang ang te chu mang ang takin an hrila an pa ero chuan hoti hmel deuh hian an thenom nu chu aladam reng thu le bathrooma accident tok mai ani thu alo hril engma harsan na awm lo thu soin a thian nu chu ngai to chhun zoma ngai lo thu alo hrila chu chuan Elisi chu atilung nur hle ama nge in thil omzia ala chui chu vek tur thu soin an pa thu chu voi khatma au isak to lo tur thu an hril let ve saka jeka ero chuan in beng dai tur a hrilin ha chol ama mo thu bak engma a soilem lo thil mu sual la chu anga tul le nga la
amang ang chuan an kho doctor kha an vapan vele taroi mai ani kolina chuan chol hadama mamo thu soin damdoya lo cho venge ya athu soyero angai serious saklem lo hle margareti chanchin kha soipui le antuma doctor chuan je ka soyang deu khan margareti chu a that vek thule an project khoina lama a pasala chetsualna wanga an nu pa a mun hrana inson an tum thu alo hril dai mai elisi chuan makati tul chutia an ti lai chuan doctor file kara margareti ming inziak chu a mufu peka rem changa nei vele file chu aruk chhuwa sakngal doctor chhuwa bo nu chuan man mo zetin an kewa van doi thak takin engma chiar tur alo om haulo fing taka che in a chanchin zong an lo thai re vek to alo ni atu ka a in bual lai chu an pa in man mo takaron turin in siam vat turin aron tia an ho tu pa frankan choya asom thu shilin program poimo takom thu aron shil ngai thazan lo ma se nial theidin huna ding heklo an pa chu azui chuak vele tange nge a chutia mi thanem tak anron pun khom lai te chuan zel mak deu anei chhun zom le amma a ama ti boi tu lam ho bokha anron lang le a amang ang chuan an pa chu ho puya asom ta top mai chutia an nu pa an ti lai chuan an boss frankan je ka ming ron lamin stage lampan turin aron lati zui elisi chu abang botul tul mai eng takti don chu ni mo tia alowin ngai tu raw lai chuan frank chuan apasal je ka chu aron fakta chiama na a tho that ema wangin akai san thu apuang ta ani mi puite chuan kutan lo beng dura je ka po ahlim hle elisi ero athowa ipik tul thunga bathroom a lutin vain ngai tu haratum chuti lai vek chuan frank chuan je ka chu a promotion lomnan stage lam turin alo la tizui an borok ton a in ang lo dun tak zet ani zeizet hian je ka chu anin the thil vela mi pui pung khom ho te po an lo phur hle bathroom a elisi trap chu an thianu bani khan ron panin aron ti puya engma athim zong a thlir lova apasal chu theito pa support mai turin aron ti elisi nen an ngai da na in mute chiam lo atuka chuan jekan a promotion lomatum thu soin annu elisi chu asiam turin an tia chumi tum chuan elisi chu anin beng dai veria theito pin ei tur chu an buat saya reivak lawa chuan an boss frank le vip dang te po anonin zui lut ve ngal dia bawk chaukalama thildanga buaipui lai chuan frank kha aron pen phei chata alam tang ni om taka ron bia in an omna huna thildik lo thlenga piang a hriat ang te chu hrilzel turin aron dita ani frank mit menga tang chuan a serious ti a hriat renga elisi hi ril ru boy satlian nilovin thil engemoni tak hriat ru ka nei ti a chiang tul bok zanria an kil bial thap lai chuan elisi bok chu aron tong chuaka engwangin nge meichetan thalera kalphal ani lo engtin nge victory khopuya chuan an lo om ngota an hun ton malam engma hriatan nei to si lo ti te thil dik lo lian tak a om nia a hriat thu chu an boss ma a tak chuan aron chhoi chuak ta phong mai an zawai chuan nitin an thil ti thin dan pangai anga che in an honeymoon man na te po a in ang veka computer program sa vek ang mai hi an ni an eitur mu hola asiam tu le supply tu chu frank ming vekin akala an khovel hriat chu azim hle abula omte ero chuan athil ngai tu ang chu engma an ngai tu thleng phak velawa elisi chu ril rubuaya an ngai vek thung anin leng te ho nu chuan elisi bok chuan an pa chu ma chon le in an chen na khopuya chuan thil dik lo lian puya om thu le chua san vat chu an ta na thaber turani ti an hrila atopa chuan je ka po in an nu thu chu apom ve ta an chunga engpo thleng se a hmangai reng tur thu hrilin tlan chuangal an tuma kara an thutlu nu chuan je ka chu ril ruha mel zethian an indom kuna an nu hne na chuan ngai damadil ngal mul bok elisi chu a hril hai khermai
bang bo zeta om lai chuan korsen ha tu te emoni bokha an ron lang le thuta eli si chumanin an pa lakata chu an hnuk chuak tamai jeka ero engtin ma an tilo thung eli si chu pindan pakhata phuar betin electricin an shoka treatment maktak hi an pechun zom ta ani thudik ashia chhuat teu to ema wangin aril cho boyan tumpo ani mai thei jeka ne na an hun mandan aron langtrana kumzabi somni pakhatna borvel ni in eli si chu damdoin pakhata nurse na thok ania zanlama a duty tlang puya anna awang chuan a chaw theile an pa jeka chu anna tongin an ban hlau mai na tho tur dang engma a mu chhun zom tamai si lo nen patlinga pumpa a mei chia zokina an chom chhota chu hreomati in aril ruwa ha theile ani zan khat chu surgery pathum zet an nei hnuwa chaw zet hian eli si chu aron ho a an pa chuan beisei nei deuh hian alo dong song ve bawk amai ro chu a chaw to ema wangin an pa po chu angai sak thapei meu lova anin hnial pha nge nge chuta tang chuan an nu pa in karpo a chetel tela ama angin an bo ruak a fu hlei thei to meu lo nanei lo khohar boxi jeka chuan internet a browse kualna a clip pakhat hi a hmufua victory project nei tu frank a video ni in virtual reality ro pui tak an siam chua thule kumsa khachakua somnga na hun live vela om ni om tak khopui chang kang tak an din dan te chulai muna chuan kop lai nei te chia lu an phal dan te thlengin chip chiar tak hian alo advertise a din hun khir taka ding mek je katan chuan chu project va join ve mai chu thil chak om tak ani tatlat mai le frank chu va be popin ava in volunteer ve ta nge a anu puiro engma a hril du lem lo eli si chu tharum ne na hnuk lutin virtual simulation an ti na hmuna chuan an hruaya damdoi chak tak mga en kolin hun kal to a hriat na zong zong chu an pai bo sak vek bawk chulai muna om mi pa te chu an du thu nge ya lut an ni laiin mei chia te ero ti lui na hanga lut an lo ni thunga an hriat na zong zong an pai bo sak vek alo ni chu khopui chunga no pang om te ero atak tak ni lovin computer manga siam chop mai an lo ni thung eli si aron har chole chuan hun kal to a thil thleng engma hre zom lem lovin hlim tak hian aron tho chuak le a ama ero chu ama chuan danglam na engemani hi aron om chho tran tatlat mai an pa fai fu kina a hlatum chu an ngai thlawang wanga a hriat to hnu anga ti hle mai uluk deuh hian an ngai thlawang wanga tunma nurse na a tho laya a sak thin ngei mai kha alo ni chuta tang chuan ti lui na manga an man dan le chulai mun an pan pui dan te chu a hre chuak tran ta uaya jekatan thuruk von reng thei ni to hek lo le atopa topa chuan a in puang ve ta nge ani simulation khovel ponama annun dan kha akhir em wang le na ani bok chi lo wangin annu pa kha anin ti buai zau renga annu la duty rengin alo buai ve boxi jeka shom ti chuan an har satna zong thei ngela khovel thar engma enghel tur om lo na huna nu pahlim jok ni chu alo thlang ta dai mai hi alo ni jeka chuan an nu chu min let le tumin an simulation khovela chuan engna ma tho an ngai lo baka thlamuang takin in ro pui le nuam taka an khosak thei thu an hril non le a an khovel ngai let le ero a hre to tak zet chulai mun om dan chu aron lang chiang tula an project a chuan na tak an mi pa te hian an lo thok ngai hau lo chhun lama na thok tur anga an kalliam hnu khan an headquarter lampanin simulation an chhuwa sana an ko puite tan le an project a kal reng theinan mamo an lo vadap khom thin alo ni eli siro aril ru anatul tul thung ama du thlan na pon ni lova je kan chulai muna alo bar lut lui chu hreomati ema an thu soya piang a in kal chho ta zel bok nen atopa athin rim in sum zo lo chuan glass no banin je ka chu an chu popale alua tak a chu fu bok nen chople chilin an pa chu a chat thlata der mai an thenom te hne na chuan anom na mun chu khovel siam chop
Frankan adu thala a control kwal vel mai ani thu soin thil omzia dik tak hril hriat an tuma atua ma chuan an lo ngai thu tak lem lo chulai mun chua san tuma kar lek chua ta ka chuan tu te emaron kalin ron ti din an tuma vani thak takin an thenom nu bani khan aron pui hlau mai thil omzia aron lang chiang chho zela mei chedang zong zong chu ti luina mangalut an ni laiin bani ero amadu thu nge in pe alo ni ve tlat van doi thak taka afa te acha na wangin alung leng kho har chuan fa anei le theina hunom chhun chulai hunalu chu alo thanga mei chezinga thuruk engkim hretuam chhun alo ni bani chuan manmo taka chuak turin elisi chu an tura simulation chunga athi vai chuan ataka po athi ve don chuti lai chuan korsen ha ho po rang takin anon che chuak ve ngala anin pomchil main chak zet hian anin phit chuaka an project headquarter omna tlang chip lampan khan atlanta ani thuipo ala tlan main kardangin anon nang chingle ta an man theilo ni chuan that mai tura thupek an ni bawk ama du thlanna po nilowa chulai muna barlu lui ani awang chuan thunei tu te hena hek ta se an project siam tu te chu man vector an ni dona chu wang chuan an da that nge yangai ani vani thak takin misual ho chu a big bo san thei hlawa tlang chip panna konga atlan lai chuan akara chele ta hlau mai Lengpui tura thi pheng phung chungin tlang chip lampan chuan a phe chodor dora chuti lai chuan frank chu anupuin aron machon ve tarap maile ache dan engkemalo hriat ve vekawangin aril ru alo thaka chulai mun chu kan en kol ve to ange ti pain an pa chu avit ta hroi mai ka po chhon loin frank chu acha thlata ani victory headquarter omna athlen chuan aril ru chu bulah tin aron omle thuta an pa jekan anom na khopui chu chhuah san lo turle akianga omreng tura angin lom lai te kha a hre chuak le ta wai mai chet mai na changpo a hre haulo chuti lai chuan misual rual te po man mo takin aron tlan chho ve mek bawk ato pa ero a in ngai tu film le thuta engma in control tir tum to lovin simulation chua san na kong khar chu awa khoita ani chu vele ama a alo mu thin maksak dewalam thin ho te kha an ron lang le zuta thocham ni om takhian an thodeu hul bawk reilo te a amut na khuma tang chuan aron har chuak zoka simulation khovela tongin alo zalen reng to mai an boss franka alo thito bok nen tuma tiboi tu nei to lovin ama du thlanna thiang tak aman theina mun nge khovel pa ngaya bok aron kirle ta ani hlataka zin bowa hoithoven wang chu achak ber ani awangin Delia Mizo Idol homestay file thiang lim Jenny's home ngai mai chu 8447 871535 an khola anei tunu in hlim taka lo chang le tin room nuam bera pek tur thu alo hril bawk zirlai le khwal chin pa ngai baka damlo in enkol tur te tan mizo chatui tak a om renga mania erong in boldu tanpo chowkabung ruale guest te afria mantur a om sa veka AC room nuam tak a om baka elevator te airport atanga pikle drop te Taj Mahal le mundang tlodu tan lirthei mantur thlengin an nei sa vek bawk mizo zin mi te tan chuan hei baka homestay nuam le tha hi du thlan tur dang om chuang donem ni thlir tu te mang tha vek ule video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia